Tlan ang. Let's go. Oi ni na. Ah an siam tha tawn chiah a hma ai khan kan kal khan min lo siam tha sak a ni ber mai ni chu eng a va tlu teuh ve bike in an tlan lut tawn chiah e tlai te hi kal vek theih tur a ni hi hma te chuanin kan tla tep tep alawm tih chi ve mahse mau hnah nal mai thei a ni kei hi ka phu lutuk a ka tlan vak vak a vika kha a rawn kal thei em aw ani kha fit vak lo a en lawk ang e kal em he rawn la lang reng hleinem an rawn zui emaw ti. Hmm a vawi hnih nan a kal leh ta kawng chuan lo siam tha tawh ang reng a hei muang sang chuan thei vek thei tawh kham pang hlawm lutuk kha a awm tawh lo deuh a mahse mau hnah hi a nal lutuk a vika kha nghak a hei nge confi lo tuk a mah kha maw Tlai thleng hi hma khan an thleng a eh kal theih vek tawng hmanhmawh lo la hmanhmawh lo la kal ngam ang em tah hian. Aw vika kha a ke na kal ngam tawh lo tain a bike a dah hei ke in lo han kal rawh ka ti tlan lut lui dawn a tlang theih dawn chiang lo a hma khian kal a kan kal hmasa khan tilai thleng tho hi kan thleng a bike in a tlan theih loh a a khaw mi te khan kal chu a tlan luh theih loh an tih chung khan tlai thleng kha kan thleng a chuan a hnuah video kha a khaw mi te an lo en a kan lo lai zawl a an kal theih lohna lai vel te kha chu chuan engtin tin maw chuan kal luh theih dawn tih ka kal e hiu hi chu kal lui tawh dawn a ni a bung nei tu khaw mi ten a kal theih loh a nia an tih chung chungin an ti chung chungin an kal lui a tunah chuanin a lut thei tawng an ti bawk a kal thleng ve hrim hrim dawn Aizawl atangin tichen hi kan kal tawh hma pawh khan aw tlai te pawh hi an lo lai zawl zel tawh hmm lut ve zel se kawng hi te khawp mai ui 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 bike te ngai ni hi bike lian lo maw khaw mi ten mahni lawk ah an lo lai zawl a a leng chang chang a nih hi okay a Camera pakhat hi keng a mi lo la dawn maw le maw Hnu atangin aw. te khawp mai tet phei chu umm ui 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 kawng chu a te khawp mai a wow khi a lo lang ta hei hui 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 a khaw mi tih loh ah chuan bike khalh lut hmasa ber ka pawl ka va ni awm e aw ka zawt chin ang huuu haa super bung a len zia hi eee hei hi nih hi kan vawi hnih kalna ah wow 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 a ni tawp mai khalh lut hmasa pawl chu ka ni dawn chiang lutuk ka zawt thin ang ah vika kha saw ke in a rawn kal a a bike kha a rit lutuk a kawng a te sia Himalaya an chu maw i hria em finally super boom bike a ding vang mai hei hi kan vawi hnih kalna kan thleng hmasa khan kan tlai lutuk a kan thleng lo a hei hi an sawi dan chuan Mizorama bung lian ber a nih loh chuan a lian ber pawl a nei ang tih a pawn kawp mai super bung super bung ka ti lo thei lo a zar te hi aw bawn lutuk a zung ang chi te hei lei ah a inkeih. Pui khawp mai upa tawng chu bul vel pawh an lo sang fai vek a hei khawlek tlawh man hla khawp mai south khawlek khawlek kha new khawlek leh south khawlek a awm a khi a bung hi a upa tawh tih a chiang a thlan lung kum sawmkua. Dam te pawn awm nual mai hi kum sum sarih pakua hmanlai lungphun vel na khi an chhiar dawn nia hei a zung thei saw a pavik ah pawh thu hle hle mai bawn khawp mai zar te hi thui a ni aw hei thutna te hi lo siam a thlalakna heti hetiang phei chu hriat theih tawh loh a lung hi upa tawl tawh a hei hetlai hi a lung hi a ei a ei kan ti mai dawn a mi hei eee lo peih leh nghal ringawt tawh tiangah hian peih tawh su kan chhar ange bawlhhlawh bawm dah khawn a awm reng sia pa sena. Tih bak hi chhiar hleih theih loh lal hei hi phun tu maw le a history hria chuan in lo comment leh mai rawh hei hi kan kal leh na chhan pawh kha kal leh kha kan tum hrim hrim a a lo la tlang si lo a a khaw mi ten kan video in lo en avangin ah a a a kal tlang theih tawh kha in rawn tia chuvang chuan a kal leh ngei ngei tur a ni hi ka ti. A lawmawm khawp mai mai a hrilh a ngaihngah a kal leh ta reng a ni chuan video pawh hi lo en teuh ula tarzan vel asin hei a det lutuk lo en ula lo kal ve sup sup ro mahse tiang bawlhhlawh hi paih lovin aw hei phei chu engmah pawh inziak lo hei hnung lampang ami thlan lung a awm dul mai. Zanah chuanin thlen thaw vuk vuk mai se den ngawt a Sangha zakua sawmruk paruk In loving memory of RK Lalchungnunga Sailo kum 43 tih vel a ni. Primary zirtirtu te ni pha tawh ni chu 1966 hei chu engmah a lang thei tawh lo upa tawh aniang RK tih hi eng nge emaw awmzia le ai ah sorry RK a letling hian ti ta hram a KR tih hi a inziak vek an thlan lungah hian hei pawh KR Thankhama kum 90. Chawngte saza a kap eo ruai 13 a theh e hei pawh upa tawh dawn hmanlai mi kum 15 ah kum 15 hei eng nge H M U hmuh in a mi e hmuh in a han hat hlak a tu leh fa kum 88 hmuh in a tih na a nih hi tu leh fa 68 dam rei kum 90 phun tu ro hlir a changkhat chu kaw 64 mi a nih hi an upa tawh hlawm khawp mai a pawn a sin mau hmun a nia a awmna lai vel hi. Mau hmun kara bung lian pui awm a nih hi ai va han mawi em thleng vang mai ka bike nen tah hian dustbin hi chhawp na la rei lo nge mawn le hei sarang hi lo peih leh hram hetlai hian tan peih zel lo a tha khawp mai hei. Super bung nuam em an kan bye bye leh tawh dawn ta bung chu kan haw tawh dawn glove pawh ka bun peih tawh lo hei tlai ka dah vung mai. Khawtah ka bun leh ang Hla zek a darkar li chung kal a ni ve daih mai tunah dar thum chiah chiah a ni an chhuk thlang a darkar li chuang kan kal ve daih mai umm kawng chu a tiang hi a ni a hei two wheeler chu lut thei tawh a se fimkhur ve deuh hlek chu a ngai chhuk lampang chu zia leh englo hi an ti tha khawp mai mau hnah te pawh hi an lo thian fai a nih hi hma khan mau hnah tam lutuk khan nal nal lutuk a kal luih kan tum a mau hnah tam lutuk khan bike hi hei tunah chhuk kan chhuk tlan ta a hma kha chuan kan tleng mau hnah chungah khan maw chuan chuan hei kawng te an lo lai lo lai zau deuh hlek tawh a umm partner a khu Himalayan kha khalh lut thei lo a a vit deuh hlek a keng kal thla hnuang hnuang mai a but a but pawh bun peih tawh lo slipper a keng a hi heng but chu but hi bun tur asin le pawm tur ni lo nia i lo chuang thla duh em an phur thlak leh theih mek a a but te pawm tawh tlai hi danger vem ve leh deuh then leh hi a a ngheh loh hmel fur hi han awm se a min mai ang em aw ka ti nuam hle mai te ina tlan lut zan tawh mai a an kawng pawhin leih na a la rei lo a ka lawm khawp mai a hma kan video hmasa a lo en tu khan an rawn comment a hei a tlan luh theih tawh nia rawn ti zeuh a rawn kal leh nghal tlan lut zan e video in hmuh theih turin kan lo siam theih pha tlan harsa a a awm lo fimkhur chuan bike khalh thiam tha pangngai tan chuan maw vikan a khalh luh loh na chhan chu Himalayan kha a vit bakah a a accident na ke hi ahh nikum lawk khan an zai tawh a a kal bai deuh hlek a kha kha eng emaw ah ka inti palh leng a fimkhur thu lah ka khalh luh lo mai ang a ti a kan inphuh chho vel mai a a la fimkhur a nih chu. Kha vang khanin khawtlai khuanin tawi te chu a khalh lut tho a mahse chho chho vel kha a awm tak avang khan eng emaw palh a inrah khalh na lam mai tur a awm bawk si lo va ka tlan lut lo mai ang a ti tlan lut ta lo kha a nia den reuh a sin tel tuk a tlai vel a accident na leh nghal kha hei bike tlai hi kan dah luau mai. Tah hian kan lo nghak dawn e a accident na kha lo bike lian super bike in C B 1000 khanin a accident a khawah khanin a bike a lian si kha khan a delh chhunzawm a ke kha a tliak chiah lo ah hian zai a tha vel kha maw a khei mit vel kha chuvang chuan a fimkhur tunah pawh ke na tih tih mahse ti thleng thleng hi kan thleng a tlai thleng thleng umm tang khan lo nghak ang e aw khi a rawn thleng ve ta but pawh a rawn khai thla hnawng hnawng mai T C X but i hu pui deuh mi. A tawi lawm tai thang chuan maw huphurh awm vak lo i thleng thei vek ang umm but lawk te hi bun se an kal dawn nia thum leh chuan vel anga chhuak ang ka ni hi tunah thum leh min sawm paruk a ni maw. Kal leh tawng glove ka la bun peih lo tlai vel hi technical riau a haw par par a ngai tawh. Sial suk velah chaw ei phei la an thim haw dawn chiang a tunah dar thum leh chanve vel a ni a tla bik lo e bike leng tak tak angin a nih kha. Nuam khawp mah a veng chu Aibawk peng a kawng hlui atang khan a hnaih chu hnai maw le mahse a kawng a chhel tuk a tlan chhung a inang deuh reng a kawng hla lam lah chhe lampang hi ni va la ni va sa sawt sawt ve thleng phei leh ta umm tlai atang hian lang chiang khawp mai hei khawlek saw te saw an biakin a awm a. Khu te khu naupang motor a tam loh khawp mai lampang chu kan kan tlan lut chho thei a hmasa ber kan ni maw ni chuan his ah a lawmawm history kan siam bike a tlan lut hmasa ber chu nangmahni ni ti ve leh tlat mai a a hma pawh khanin kan ni tho a mahse kan thleng thei lo a kan haw leh kha ania chuan an lei zoh hnuah kan kal leh nghal a bike a thleng hmasa ber kan in ve leh tlat intih theih na a awm kan bike number te Lo zir emaw te kan lo ti lo ni deuh a over ngawt ang history maker ni hi har maw khawle khua te e bai bai u aw kan lo kal leh a nakinah pai ka luh tawh a luh theih tawh phei chuanin kan boruak te hi han zia se naute ho kan lo in trip teuh mai thei ni ka camera chu ka lo en loh hrim hrim a nih hi a va han in a in la mak ve ngawt ang a rawn release dawn ang chu le hemi footage hmuhnawm loh ve ngawt ang heh nghet lo ang chi kha kan phawi a. Aha adjust that ngai ha umm kawngpui kan chhuak leh ta a tlai kawng atang khan hetah an rawn peng thla leh ta a chuan hei hi new khawlek ho kha an nih hi ho kha han ti mai ila new khawlek khua camera battery kan thlak a dang an ding leh zuai a thui fe kan tlan hnuah. Thenzawl tang hian a lo lo va piah ve leh zek a nih hi 20 vel lek kha ni mai khan ka hre chiang chhutlai khanin thui fe kan tlan hnu khan milestone kha ehe hnih sarih la inti vung mai ka van hre sual nasa em em ka ti hmm Aizawl phei chu 13 a la ni vung mai. Tunah hian thum leh minute 50 ania let's go kal thei em thla kan la dawn nia ka kan pahnih pawn thla pawh kan la mang bawk lo um kal ang. Umm satlai bridge sawn emaw sawi kha tah pawh hian a lui chu tlan luh theih a nih hi eng bridge nge le aw hei mawi sin palian be Thenzawl eh Buarpui road. Tih ringawt a inziak bridge hming chu awm chuang lo a ramawi ve lui chu a nuam ang chu aw zu cheng chiam dawn mawn le changkang ve reuh khawp mai. Thlang lampang atang zu tlan luh va chak awm em mahse kan tlai tawh ang reng chiah hemi lui hi kal tur hrim hrim a kal leh chi a nih hi saw an thleng chiah thlalak a duh hei khawiah an lak anga lai takah hian dah rawh tumah an rawn kal chuang lo. Mawi khawp mai hei shooting kan nei zuai ang e kal leh tawh dawn e nuam hle mai a motor motor tawh tur pawh awm lo kan awm rei phian zel bawk si dali ve leh vung tawh mai pel leh tawh motor tlan an tlem khawp mai kan channel hi an sawi leh luak ang a hei Pathian zan ah subscriber kan pung ve zel a a lawmawm ka ti khawp mai comment te pawh a tha hlawm khawp mai keimah min ti phur ve negative comment te chu awm tho mahse an thiante hian negative comment vel chuti khati awm dawn a rilru tha lo deuh deuh hian an comment vak vak mai ang an tih mahse ka rin aiin a tam lo a ka van nei a pangngai tak tak in lo en thin a a nuam thin keimahni tan pawh tiang khan nia hei eh motorcycle khawvelah hianin sawi leh sawi hnu viewer thar te subscriber thar te kan awm zel avangin mahni chanchin han insawi hi nuam chiah lo a mahse kan sawi leh lawk ang a. Eh 2010 khanin Chennai ah National Racing ah khan Mizoram represent khan kan kal a kal hmasa ber pawh kha kan ni ve a chuan kha kan channel hlui te kha han en let ula a tam zawk chuan in hre tawk a ah info bike lampang te pawhin interview te min nei a tiangah khan kan sawi nual tawh bawk a motorsport hi Ka nuam tih lutuk a nia chhiah leh tha kan hriat tirh an tleirawl chhuah tirh atangin bike a han khalh chho ve char char a tikhan mahni pualin ahh khalh satliah kha a ni lo ta ruihtheih thil nena khatianga len lam kha a ni lo ta kan tleirawl chhuah tirh te khanin bike. Ride khan la awm lo a vakin a ride hi nuam kha ka ti nghal ringawt a kei chu thian te nena kan han chhuah te pawh khanin glove te hi neih ve ngai ni hi ka ti a ah sikul ah ka chhung te ina pocket money min pek te kha ka khawl a biker glove eng eng pawh kha ka lei tawh a ni khang hun lai khan chung hun lai chu. Sanghnih sanghnih 99 umm tiang vel kha a ni ang ti khanin school kan kal lai pawn ka khawl a ka pa khatin hun lai phei kha chuan ka pa bike a nia ka la khalh ka pa bike kha ka la khalh thin a chuan glove te kha ka lei a jacket te pawh kha riding jacket hi la awm lo a. La awm lo han ti ila Mizoram ah khan hmuh tur la awm lo a ah a chah thei te kha ka han zawng a hmm tiang vel khan ka lo ngai pawimawh ve thin a ni naupang lai atang tawh emaw tiang chuan ka han ti chho char char a chuan ka han tleirawl chho ta a tlangval tih theih kan ni ve tawk chu college te ka han kal a a in la bawn tan ta. La bawn bike te kha a nei chho ta eng emaw kha hire kan nih lai atang khanin chuan airfield ah te pawh an kal thin a ni gate gate kha lo inkalh thin a khatiang ang te pawh khanin airfield pawh khaw duh duh a luh theih kha la ni chiah lo a kha hun lai khanin rx te kha a thar lei tur te kha a la awm a nia. Eu dangdai mai chu mau tlu mai mai chu a buai hle kan ti chho ve ta ania 2009 khan Ridetech challenge kha Yamaha khan an buatsaih tah te pawh khan an tel a mahse ka van ka van duai tih kha an buai lo mai thei a aw van duai tih kha an buai zawk a tluang lo tih ai chuan maw. Heat inah pakhatna kan ni chho chawrh chawrh a final ah ka bike tax plate a zo a ti khanin a lo man la phal lo chiah palina ka nia bimsa rawn ding a ti khanin hrat khaw keng ber ber kan nia kan han tlan a practice nan te chuan che rap thlak ve rap mahse main race ah eng emaw technical vangin accident emaw bike chhia emaw ka ni zel a kha. Khang vel vang khanin ka kal na lampang tur a ni lo mawn le aw ka ti ve deuh rum rum mai keimah pawh khan a hrat ber ber tha pawl a sawi ve te kha an nia mahse eng lo man mah kha kan la hlei thei lo a mahse chawhmawina eng eng emaw te kha chu min han pe a sanghnih sawm pakhatah power lifting kha ka khel ta a. Sanghnih 11 kum tawh lamah ka khel ta a chawkhat atang khan nuam kha ka ti chho ta riau mai a power lifting lamah khan ka in concentrate ta a bimsa race ah pawh khan tel ngai tawh chuang lo chuan tikhan hruaitu te khan mi han ruat chho a hruaitu te khan ni chho ve ta zel ta a chuan power lifting lamah khan kal na ta a Pathian zarah kan tluang ta phian a. Strength coach te ti hianin power lifting kan teh ve te a hnuah ka han pass chhuak ve leh ta zel a tunah pawh national judge te kan han ni chho ve leh ta zel ta a tiang a han retire tawh hnuah championship te kan khel tawh lo a official lama kan tan hnu hian ah video te hei kan han siam chho ve leh ta a ni a kan hobby ber bike riding lampang khang kha sei deuhin ka han sawi duah anih chu min lo en sak thin a kan video te chuan keimahni professional line lampang gym kaihhnawih fitness industry lampang ah khanin inhmanna kan nei nual ta a khang te pawh khan rawn ti tel dawn ta a motor vlogging ringawt lo fitness industry lampang chu chu. Fitness industry lampanga tui mi gym lampang kaihhnawih te pawh kha kan rawn la ti tel chho dawn a hei thla te la sik a kan rawn la til tuk lo ta event lian tham eng emaw engmah la awm lo a sorkarin S_O_P in a a huam tel zel te a nih loh chuanin championship hi thla leh amaw march atang hianin association hrang hrang hian nei chho leh mawp mawp tur a ngai ta ila tih te pawh kan rawn ti tel ve zel dawn a nia. Tunah hianin Danga leh minute thum a nia Sialsuk kan la thleng loh deuh a Sialsukah hianin chaw ei kan tum a chumi deuh deuh nen chuanin kan tlai zek mai thei a Sialsuk Aizawl kan luh lai chiah ka rawn ti lang tawh a tilai vel te chu hei tiang khua chu thim a ni mai ta a view a tawi tawh dawn a zan tlan vel kha chu maw khaw chhung kan rawn luh hunah kan ti leh chauh dawn a nia tunah hian Thenzawl leh Sialsuk inkarah kan tlan mek a nih chu. Dar sarih leh minute 54 minute 54 tlai rih la rilo deuh a ah hei Vanapa hall a Lammual Lammual an thleng leh ta vawiin nilengin kan chhuak a Pathian kaihhruaina zarah harsatna tawk miah lo hian tihian kan haw leh ta a tluang takin Pathian hnenah lawmthu kan sawi a viewers te pawh min lo subscribe chak tur khan kan sawm leh chauh a. Kan subscriber te pawh min lo view sak leh vek tur khan kan sawm bawk chauh a nangmahni vangin ahh channel hlawhtling tak kan nei a kan lawm tak zet a ni tih kha ka rawn sawi leh duh a next video ah kan inhmu leh vek dawn nia aw vawiin atan chuan kan duh tawk ang a in zavai mang tha vek ule bye bye u.